nula pakhat mel en reng atang po a masala ngai na tak tur ti hriat em mira itsu lo langin coffee dora na athok ve thina a na pa ngai jok chu lemzia ni in no pangte tan lemziak thinin lemzia thiam tak ania lemzi athiam ema wang chuan in chom zo ve hle in ngol tuk bik lo ma se mi pa in an ngai poimo lai tak sapeng ero anei dum cheli tuk bik lova mirai hiam bial pa zon nein a bial pa chuan aron teksa mirai chuan a omna hun hrilin anin sexting do ngala reilova mirai bial pa chu ron thleng ve ngalin zon nen chuan in chi bainan anin kisa sa pawh hi chuan in kisi in chi bainan mangin mizo ho ve hi chu in kisila in stratut kantum ngal zela aboi thak ani mirai chuan zon chu zanri ei du na ngo tia somin zon chuan artui chumpo ka thiam hleinem tia changin mirai chuan engkim athiam thu an hrila anin ngai zona a rei deuh to awangin anin po to viau maya in voi khum ngam to in zon chuan mirai chu an kalsana akal liam tur chu mirai chuan thlir zoi vongvongin a bial pa le a pasal hual chu truck lian tak pakhat hi an ron chilin a chil paratha veka mirai chuan thlir liam vongvongin amit mu lai ngein a bial pa le a pasal hual a hmangai em chu a chan ta ani zon thi atang chuan kumhni lai aliam to a mirai chu anu le pate bula chengin a bial pa thina awang chuan alung leng thei ma depression te nein namu malpo athok theilova zon thina awang chuan rilrulama harsana tokin lemzia po atui thei to lova a unaw nu new york lama khosamek suji chuan ron kholin khopuya ron pem vela nun bul ron tran thate khatia omreng zong itan po a thalovang ti in aron hrila mirai po chuan nun thar ane in beisein khopui lam chu apana suji inen chuan in mu in ramchang kanga omhoi chuan depression po nei thin ma se anun bul tran lena aro pui tham thin khop mai tlangwal pakhat music play thin rop lo langin ngai zong then hlim hlol ania nakal tur ani wang chuan thotlai in ti hle in IG lama chuan an luta ni hliam ta a amaron then tu abial lu hlui chuan bial pathar lo nei le ngalin an thalak chu an ena abial lu hlui chuan a hmangai thu hril na sa thin viau ma se anin then ta ka chuan midang hmangai le thei ngalin rop chuan meichia in hmangai na an nei ve hi chu chhum rei lo te lo langa ral le ang mai hi ani tia ngai to in nakal tur chuan a in siama an office chu thlengin an pu chuan rop chu thataka na thok tura hrilin milar pakhat chuai ve tran to silin dion tenen in kom ho na podcast an nei tur thu chu an hrila rop po lo phur ve hle in silin dion fen alo ni ve a ngai zong then hlim hlol ni ma se na alak nat ema wangin hanin ngai tu alung le na man an nei lo ani ber mai mirai te unaw chu restaurant pakhata chol dunin dornei tu pa chuan thatakin alo bia a mirai po chuan lo nel ngalin a chanchin chu an hrila chupa chuan ke po hian kanu pui ka sun to alom tia hrilin kopui te sun thre om zia chu alo hre to a mirai chu thuron pe in zana nang ma chi in omla bati eng hnuaya wen in la ibial pa chu thataka komin thla liam itum to don ye ti in an hrila mirai po chuan zon chu theih ngila malam pan a hun to ti a in hre bok rop chuan silin dion zaina chu lo ngai thla in angai sang thei viau maya in kom ho an nei huna a soi tur te chu ngai to in a kowa karlisai chuan aron poa phone thar chu ron mel hret tirin ropian a bial nu a thenti an hreveka a thiam pa a na thopui bili a po chuan leng chuakla online in det tur zong le ro meiche pakhata wanga indom kun reng te zong a ho mai meichia te chu vai khoram thleng pon an omalom ti in an hrila rop chuan meiche dang angai sak thei hri lo thuwa changin a bial nu hlui cha uchu ala vei renga a taksa peng tin alo hriat chian ve to ema wang chuan a bial nu hlui chu theih hil mai har sa ati ani ber mai
zan ania mirai chuan zon bungra hlui chu hain asil fen hlui chu a hmu chuaka hangalin zon chu angai thar viau maya zonan in nei zung bun a leilok te chu hmu chuakin suzi bula chuan lung chetakin a trap topa suzi pon hnem dan vak hrelovin mirai hian hmalam ala pan theilova zon angai thin ema wang chuan restaurant nei tu pa thu soi kha hre chuakin zon chu tha antuma wen chu thli in zon chu abula omang si in an koma mirai chuan a thak mangetia in ngai to in zone number hluya chuan angai zia thu thonin zone ana chang don lo ti hrema se zone angai ema wang chuan an teksa zone number thita chu rop hian lo mang tharin mirai message chu ngai zong then hlim kho har em rop chuan alo muwa mirai chuan ron tek zelin rop chuan reply po atum chuang lova miom thadu lovin an ron bole moti in a benkon thadu lo viau maya a bian hlui chu ngai tu a verengin mutmu atu a thei meu lo ani atu kania ropa chuan office lampan le to in mirai chuan aron text le a rop chuan tu nge mole tia ngai tu in mirai chuan angai tute abula muta chak tute chu aron thona chutia phone abi ngor lai chuan mirai nen in supalin ngai dam anin dil tona rop chuan amaron betrin tu chu tu chi ange ani hriat chak na anei tranta ani mirai chuan alem zia thinte chu ti chu atum ve in magazine pakhat no pangdu zong ti chuak thinte chu awa hmuwa an pi berpitar chuan lem zia thiam takini ni masela i lem zia ho hi an lungai hmel hlom lutuka no pangin an endu lowang chu wang chuan hlimna lampang lem ziak la kan la chu ve don ye ti in an hrila mirai po chuan depression aneya wangin and depression nei hmel hlir alo ziak ti a in hre chuak ve bok rop chu an office om to in mirai chuan aron text le a rop ngai chu thato lovin lisai chuan aron bol angaya rop chuan vabia in lisa miron bol to su min du chuan min bethave maila ti in an chu chala lisai chuan ka bengai lo chetia hrilin finfiana thatak alo neya ama aron bethin tu chu misual tu emaw a account hektum velan ni arin thu hrilin rop hna chuan reply mi lo turin an hrila rop po chuan lisai thuron chu lo pomin mirai chu misual tu emaw ani aring veta ani rop le midang ho chuan silini chu komin rop chuan text adong renga silin dion chuan phone khoi reng lo tura khakin an topic lama chuan ril ru pe turin an hrila rop chuan zona zotin mangai na lampang hla isana sa a mangai na dik tak hi min hril theiam ti in an zota silini chuan a hriat hiam bik lo thuwa changin mangai na hi chu mangai na ani topa thren khatan ke kor phelna ni in thren khatan ero ke kor hak na ani ti in a chang ve bok mirai chuan hmalam pan ve tumin suzi chuan ngai zong ve tran ro tiringota chu a thalhei nem ti in an hrila IG lama chuan mirai account mangin mipa det tur chu an zon saka mipa pakhat in pheldo reng chu hmu in a thalak an en kuala a pian nal ati ve nganiang chu kor halova thalak chu ching ve hle in mirai ang chuan an bia zanin chu spot ango tia somin chu tlangwal po chuan alo rem tia mirai nen chuan anin hmuna hmun turte in hrilin mirai pon mipa angai saktan veta ani rop chuan mirai hnen atangin message dong ve rengin mirai chu hriat chian achak viau meya a thiampa chuan tu chi ange ani hi kan hriat chu angaya lom tia hrilin rop po chuan chui chian chu adu trana bilia chuan changletla in muturin isom dona lom tia hrilin rop chuan text adong le a mirai chuan zanin chu mi mutur kaneya tia hrilin akalna muntur le darza chu aron hril thlapa rop te thian dun chuan mirai chu tu chiange ani hreturin en thlak an tumta ani
ropate thian dun chu inzui chuakin mirai kalna hmun tur chu an thleng nga la rop chuan amirin hlel zong chu en kualin an hnunga pavalai pakhat chu aring hlela a thiampa chuan ani big em nang tia hrilin an rin hlel zong tak mirai chu ron lutin an thli thlai renga mirai chuan a hmu tur tlangwal chu lo ngakin tlangwala chu aron thlenga a hming chu Joel ani in mirai pon tha ati viau maya Joel chuan bedroom a kan lut lokang etia hrilin mirai chuan abial pahlui zona number a chu message nu chiale in ami pahmu chu tha ati thule a det nei akal tluan thu chu an hrila rop chuan mirai chu hrechuak thein Joel chu aron chuak le a mirai nen chuan hodunin Joel chuan a hel nuai popa mirai chuan virgin lawma ila voi khat in hmuna in stratu tir ngal ka du big lo che tia hrilin an chuatira voi ni in hmuna atang vela easy atum a angriau mai rop chuan hlangai thla in ama ron bethin tu mirai chu adu tran viau maya silini nen chuan in komin hmangai na chungchang vel chu an soya rop chuan ala hmu ngai mi lo mei chi a hmangai thu hrilin silin dioni chuan hmangai na hi hriat thiam a hara a thentan van nei na ani rualin then khatta ne ro van duina mai ania hmangai na hi chu thianghlim viau ma se tunlai khovela hi chuan kan man dan adik to lova in stratu tel lovin thalai te hi anin hmangai thei to lo ani bermai ti in an hrila rop chuan a hmangai na nei chu ngai to in hmangai na dik tak anei ti a in hrechuak ve bok rop chuan text dong le in mirai chuan movie a en tur thu hrilin zaina tur engemaw anei thu chu an hrila rop chuan lo hra thiam lovin lisai chu an zot fia vata lisai chuan lo hril fia in rop chuan mirai hmuturin theater lam chu pan atuma so chu uluk taka enin an hodona chuan mirai alo ngak renga rop chuan lo behmasa in mirai na ron text thin ti chu a hril du lova rop chuan zei taka lemin I phei khok chu an le mai tia bultranin zei an chu ave a tlangwal senior ani ve to awang chuan tongkam te chu savom thing thiam ve to in mirai chu zai thiam tak ani thu an hrila akor hak lai te chu in me ati thu hrilin zeb lo chuan kortel lo khani moi da izokang ti in an fiama mirai po chuan rop chu tlangwal fiam thu du le ngai zon om tak anga ngain rop chuan a number dang chu an pe a mirai nen chuan anin mel hriat chhota ani rop chuan mirai chu chui chiangin FB lama chuan an ena a profile lo lokin friend request san thona profile an lo lokka an hmel that lo hian hril hai thlak lo ti ve thin hle in mirai chu nula fel tak ani ti a hrechuaka a pasal hualin a boral san to ti po hria in a pasal hual thita zone number alo mang ti po a in hrechuaka a thian te bula chuan mirai in an chanchin chu soin rop po a hlim ve tran viau maya mirai chuan ron kholin in mutur chuan aron soma ropo chuan o tia lo changin an boss chuan nangma ron bethin tu chakha I hrechuak to emtia zotin rop chuan mi man om ngai na hrelo mai mai ani khatia changin engma a hril thadu lova mirai nen chuan in mu in mirai po chuan rop chu du tran ve hle in mi pasma tak ani ti a hria a rop nen chuan ti ti dunin mirai chuan a pasal hual a boral to thu chu an hrila ropon a bial nu nen anin then thu hril ve in ril runa ve ve chu anin hnem tona rop chuan ati dan tok a thiam em awangin mirai po chuan ngaina sot viovin anin po tol tola lam dunin engkim anti duhna mirai pon rop chu mi thatak ani ti hrezelin an apartment lama leng tur chuan an soma ropon lo du in mirai in a text thin ti chu a ze ve renga mirai nen chuan khosak relin anin po tual tuala anin du thula in hril lo ma se anin ho em lo ti chu anin hreto a rop chuan mirai chu komhlim thiam min mirai chu amu hila rop chuan thataka mutirin suzi chu aron ho a mel hriat lo an ina a hmu awang chuan be ngalin rop chuan mirai thiam pa ani thu chu an hrila mirai te ina chuan riak ve ngalin atu zing ma taka suzi nen
chuan tuk chuan an kila an hlim ema wang chuan mirai chu ron harin a bial pahlui zon chu a hre chuaka pona chuakin zona laka a inthiam lo ema wang chuan an trapa inthiam lo vioma se a bial pa ber a thi to awangin ngai zong ala mamo ve thoti chu in hre thiamin a thi ala hulbik lova ngai zong anei don ani chun rop phi adu zong ani bok Selin dioni le rop chu in mule in selini chuan mirai lemziak chu alo ngai ven viau maya rop chuan mirai nen anin hriati chu hria in khovel zim ati ve thin hle Selini chuan mirai chu khola bia in mirai chu alom viau maya alem ziak an mamo thu selini chuan hrilin mirai chuan aminga isan ber khola dong chu makati in alem ziak a hral thei tur chu alim ve bok mirai chuan rop chu kholin in muturin an soma mirai chuan alem ziak a hral thei tur thu hrilin basketball an khel duna mirai chuan ngai na to hle in rop ina chuan anin zui luta in holo na chu in stratutin nuam an ti duna rop chu in bual fain mirai chuan selin dion le khabu rop kol chu enin a laptop chu atinunga zon anga a text screen ka rop ani ti hre chuakin alaka ropan thuru kan ya wang chuan alung oilo viau maya mirai chuan dot nen bulmin tran puimo ti a hrilin rop chu thenin a chu san zuita ani rop chuan a thian te hne na mirai nen anin kar chu soi chuakin a ril ru a ha viau maya mangai na konga chuan in lawan duai ve hle in mirai ril ru hne le dan tur chu an ngai tu a music video siama a ril ru hne chak viau ma se zai thiam ani si lova ti dan tur chu ngai to in mirai in a chiar nge tur article chu ziakin mirai po chuan alo chiara mirai ero chuan ngai zong nei hi katan a rem ve to lowan yang tia ngai to in rop chu hun thadang siam atum bik lova selin dion chuan rop article mirai chanchin le anin ton dan chu lo chiar ve in mirai chu kholin an bia a an thil ton mek a hriat thiam pui thu hrilin mirai chu in ngai tu chiang turin a fuih ve bok rop chuan mirai chu ngai hle in mirai kalna turanga chuan akal ve zela mirai chu a hmulawa wangin an ina vakalin suzi chuan a om lo thu alo hrila rop chuan theater lama akal ringin mirai nen chuan an vai in muwa mirai chu a hmangai thu hrilin ngai dam an dila mirai pon a ngai dam thuwa changin anin kar chu a fel le ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u